Chibai ule, in lo dam tha em? Vawiin chu birthday lawmna lamah kan kal dawn a, tui chen tur te awm dawn vangin kan phur hle a. Hetiang huau huau ti mai la, thil lawm leh han intihhlimna tur lam chi ah hian kal zen zen hi har tawh khawp mai a. Hetiang te nih vang hian vawiin kan chhuak tur pawh hi ka phur hle a. Hetia ka in make up chang hian Enai hi ka bulah ka thut tir tlangpui thin a, hei vang te pawh hi ni maithei a, ka inchei lai hi chuan tha takin a lo awm ve hle hle thin a, thlamuang takin ka inchei theih phah thin a. Tichuan, vawiina kan birthday lawm tur hi kan pa thawhpui nu fanu nih mai bakah hian class ten leh eleven a ka hostel la awm ve tawhna te chhungkua an ni leh zel a, lung te pawh an ti leng thar dawn khawp mai. Awle kan inchei zo ta a chuan aw makeup chu kan zo ta a chuan inthlak kan ngai ve veng a no lo te nen hian kan inthlak zawh hunah ih kan thiannu fapa Kan thiannu in entir a ngai zawk a, chu chu a fapa hi kan lo va hruai phei dawn a, chumi te ho nen chuan kan kal tawh dawn a ni. Chuan makeup hi hei ih ka la hmang nu nih hnuah pawh hian makeup hi chu ka lawm hrim hrim a, ka la hmang char char thin a, nitin mai hian maw nitin mai tiin a aw nawmsam loh leh peih loh chang ve zeuh hi chu awm a, hetiang ah chuan ka hmang chuang lo a, mahse tlangpuiin ka hmang ve deuh reng a tlem te te hian chuan makeup ka hman langsar zinga tha ka tih chu hei hi Kryolan stick a nia, ka hman a rei tawlh tuk a hei hi ka nulat lai atang tawh ka hman tawh kha a nia, a daih rei tawp a, a tha tawp a ka u nen khan kan inhman tawm thin a, hei tun thleng hian min la daih a, la tam em em a, tia herh chhuah tur hi nia, aw hetia herh chhuah tur hi nia, a chen hi ka ti ke daih a. Chuvang chuan hei a chin nei loh hian ka hmang tawp a mahse la tha tho a hei. Chuan he sunscreen hi tha ka ti tawp bawk a, glow oxygluta hi nia nikum atang khan kan pa nen kan hmang char char a, a tha tawp a, hmai hi a ti nem a, hnui la mawm leh eng emaw hlup kha a awm ve lo a, hei hi chu a smooth zaih a, foundation hnawih dawn te hian primer aia primer aia ka hman thin a nia, a tha khawp mai a, foundation te hi a ti nel thek a, amah hi nel thek a hei vang hian foundation hi a ti kal zaih zaih mai a, a tha khawp mai hei hi in lo try ve dawn nia, lei tur kan nei nghe nghe a hei thingsul lama ka nu zawk hian a zuar thin a, in duh ve chuan mi lo hrilh ula ka lo chah sak chur chur dawn cheu a nia, chuan umm hei hi chu ka sawi tawh kha nia ka sawi ve hrim hrim ang a ni via hman atanga school ka kal lai atang tawh a perfume ang deuh te ka hman ve thin kha nia ka ti var thei a a ti rim tui em em bawk a tha tawp a. Chuan he perfume hi kan pa min pek a nia chuan Jessica Parker a nia chuan ehh han tih lan em em tur hi ka nei hran loh hei hi cleanser hi a tha tawp bawk a chuan hei hi Teas Food Care kha a nia Teas Food Care hi ka la nei nual a a tha ka ti tawp bawk a hei chhuah dawn apiang hian chapal vel ka bun dawn hi chuan ka hnawih thin a a tha tawp a ka video kal tlangin hmang pawhin awm ve nualin ka hria a tha in tih leh tih loh te kha comment section lamah han Mi lo hrilh ta ula chuan ka tih kha ni mai se. Naute kan chei zo ta e, chhe lo em hei e e e ni leh khui. Kan kal dawn ta e hei no no hi a pa in a pawm a pawm muhil a a pawm muhil a kawngaihthlak tawp kha mut a lo chhuak tawh aniang. A lum bawk sia ruah sur dawn ti tih bawk sia hei buaithlak khawp mai boruak a uap churh mai a muthilh dan te hi khawngaihthlak sin a che lo reuh bawk sia. Bethel kawnah ka rawn Bethel kawnah ka rawn lam thlang che. Maw? Heti scooty in Motor in motor a chuang peih lo. Luk te chu rawn chuang se mai lo. Russell chuan hriam an ti viau ang. Tunah hian dar 12 leh chanve a pel tawh a, thil ei kawi kan tum a kan thil ei na thin a, mahse dawr an lo ti tawp daih a hei pawi khawp mai a. Ih ka sawi tawh khan. Tlai hmun hi kan feh kawng ka tih tawh kha hei blue bordeaux kha mi kah tir kan tum a kan kah tir tur te hnenah kan dah nghal dawn a a rem dawn khawp mai kah tir harh dawn mutui ve khawp mai tlai phawt chu chaw buai thlak hle mai vanduai thlak lutuk ar ke kan chil palh a saw kawng laiah a lo awm a ban pawi ve aw saw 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 saw. Oi a van pawi em a insa cheng ve mai dawn emaw kan tia kawng laia a awm kha ania rawn kal phei hnuk hnuk mai he tinge an tih tinge an tih. Pawi lo an tia mi a. Min thla hrilh awm ve. Chu lo chu lo a a sual khawi ang deuh chi lo. Oi pawisa pek tih tum ve em. Oi tinge ni ang a tia maw. Tinge nang lo kha. Tinge ang lo chhuah ni a tia maw. Oi. Pakhat pathum tur a awm kha kawngah khan. Pahnih kan la chil zui. Pahnih kan chil a. Oi tlem te tal pe ve la. Awmhmun atanga sum lak luhna tha tak mai bakah cosmetic, mutbu leh inchhungkhur mamawh chi hrang hrang pakhat chauh pawh wholesale rate a pe theitu Champhai VL online shopping te hi lo hmelhriat tawh em? Anni hian mipuite tan sum lak luhna tha tak an siam thin a. Pawn chhuah kher ngai lovin mahni inlum atang pawhin sum a lak luh theih dawn a ni. Chung atan chuan WhatsApp group a member add a ngai ve thung dawn a, member add te tana hamthatna tur te chu in mi add ten VL online shopping an dawr apiangin point in nei zel ang a, in point hmuh chu pawisa in inthleng thei dawn a ni. Point khat in neih khan cheng khat in nei nghal dawn tihna a ni. Member add tur ten mi zahnin add tlin a ngai ve thung dawn a, mi zahnin add tlin ve leh khan in hmingin group an siam sak ang cheu nga. Nangmahni in post engmah in siam buai ngai lovin anmahni in post an siam sak vek ang cheu nga, khaw dang pawh in thawn buai ngai lovin an thawn sak vek dawn cheu a ni. Tin, Champhai khaw chhung bikah cheng sangkhat man chin dawrtute tan free delivery an ti thei bawk a. Group member add mai bakah hian an bungrua te hi wholesale vek an pek chhuah thei avangin mamawh bazarna WhatsApp group tha tak a ni bawk a ni. Zawhfiah duh nei leh hriatchian duh nei tan kan phone number tarlanah hian phone call ngeiin in lo be dawn nia. Hei kan kah hnuah kan vawi ka vawi khat kal ta nia a eng chu zual chu lo zual ve leh deuh hlek a mahse ka rin aiin an an mang har an thi vek har helam pang hi a turu deuh a helam pang ho hi an eng chuk a ni in la chhe lo deuhin hei fak hma kan lo kawi zuai dawn a nih hi ka beng a thi leh khawp mai hle. A lum lutuk ka sam lah hi ka hmanhmawh bawk sia ka tawn tha hman thlawt lo hei eh kan sawhthing hmun kan kal ta rau rau chu ka tia fanghma hi kan lo kawi nghal a kan kal kha kan kal thei zen zen bawk si lo a feh chhe lo ber ka niang tunah tun dinhmunah hi chuan maw. Hei heti zawng hi ka lo lum lutuk chho tawh mai teh ang eng lek haw le kan dah phawt ange van mawi zia khi. Lum lutuk nau hi a pa bulah thut a chak lutuk a harh tawh a hei Bye bye. Aw a lo fan ve kal tawh maw bye bye u a hmun kan thleng tep tawh a hei kan inchei ve nasat nen neuh neuh tih tur a tam ta lutuk a kawngah kan tluang chiah lo va kan thlan nasa nen thlan in min bual hmel mak leh vek tawh ngaihna awm lo a nalh zia khi an teuh khi kan thleng dawn hnai mawi sin ui thlalak ka van chak sawn hmaah sawn mawi tak nalh lutuk nalh lutuk ZNS picnic spot An lo duty thlap a nih hi. Zawhte lo te ang lutuk a a ti Mawi sin a pa leh no no te hi maw chhe lo ve chiang tak an nia ai ha lo hawi lawk teu a nuam i ti em no i chhe lo asin aw. A hmun hi an enkual vel ula maw thlalak na tur hlir hi a ni mai hetah Enai leh a nu a nu biaki biaki hian hei thla leh ah hian tun thla tawp ah hian a keu tawh dawn a aw hei hi a siam tupa ania maw. Nuam kan ti khawp mai hei no no te hi vawiin chu nuam cham lo deuh nge ni tum ber reng a nui tha duh lo maw mahse nakinah chuan nuam a ti ve mai ang bye bye tawh rawh bye bye ule he hmun hi inti lang kual chin teh papa Chawi a hu. Kan dik tir ange aw. Ka rawn kal thei ang aw ti hian tum nasa lut tuk tum bur bur mai. Duati. Hei ani pawh a la zam lo maw? Tui a keu ang tih lo khawp mai. Rawn hleuh let ula. A ngam nge a ngam lo. Có thể là huy về tất là bạc trồn lo huy về tất là Ka lan that zia hi ka en ve che chu lo man nal bawk lo lang ve chin te that ve tho ka ring a ni hei ruah sur a hei kan cheng thei tawh lo ni hi nuam i ti ve tho em chhinchhiahna a ni chhinchhiahna maw silai emaw in a kahna a nia a chin thinrim changin ka hiah sak thin a maw a tha ka tia hei. Ka hiah that ka hiah chhunzawm chak duh ngai lo a thin a rim thei lutuk a naupang in a la hleuh nasa lutuk inthlak mai ila tawh mawi thin ka kawr bak ka zawng char char a hetah hian ka lo hak thuah a ni chu tihian tui ka chen thuah a ni chu ngaihna a awm lo kan inthlak leh tawh a hei nuam kan ti khawp mai. Kan fate kan enkawlna hunah hian discipline te pawh a ngai a ni. Pathian thu kan hrilh loh chu phone atang te, thil dang atang te engkim Setana hian a zirtir char. Te hi a bik takin a Mechina. Kan hunserh hmangtu la sawi ang khan u leh nau thisen zawng mai piah lamah ni a, rilru tak taka kan thian tha te u leh nau ang a, hei kan nau pa te Mamawi pa te nena zir ho an lo ni a, tin laiah lo inhre tha em em te ni hei laiah an ni pawn in pui angin min rawn nei ve a, tiang chuan keini pawn fate. An dawk ve dawn chuan sawi A pu Kimana dan tirh pui ve dawn chuan sawi. Muốn muốn bên à Vẫn chưa mua tập phổ tốt đâu Ờ Happy thei thlawt. Ờ, happy thei thlawt. Nghe này á. Đó mới chơi đấy. Chaw lukhum khum a ngai mai a. A pachawi te leh a pu kim an an pawm a ni e. A luk te saw a luk te saw au rawh au rawh luk te khum rawh khum rawh. A pawp leh daih mai. Na ka ti lo zawngin. A hlim pei thlawt lo. Sir lakbur thum a nei zawk a i chu mi ham thiam tur chuan. Ka dawh hnem asin. Chawm lai nei ni sia min tia hei min pe theuh a ni. Tui dawn khawp mai. Kan haw dawn ta e nuam khawp mai vawiin chu hlimawm khawp mai kan puar haw bawk si. Dawt te pawh hei nuam a ti chho ve dawn chauh a a tho a a hmang hman a enjoy hman ta lo ni hi. Bye bye vek ule. Bye bye tirah. Bye bye ule.